Mizo la puan an siamna ang chi kha an lo lai kan en dawn a, ṭhangthar te la hmu lo pawh kan tamin ka ring a, khawi veng nge tih pawh kan hre chuang lo a hei video hi kan hmu a, lunglen thlak kan ti em em a, comment lamah te khan a veng te min hrilh theih chuanin a hria kan awm chuan tha khawp ang. Hei thianin ka la rawn en a khi a em te khi a var tuar a, a bawm thur tawh mai nuam a ti leh lutuk a. Lam ai pawh khan nuam a tih hmel in ka hria. Khi a vawm pum var thur mai. Thlasik boruak thingthaw nuam tak hi kan ram rohlu nungchate tan chuan lungngaihna hmun rapthlak takah kan chantir fo thin. Chin thla pung tura an in eithauna hunah hian an chungah ngilneihna leh zahngaihna i lantir fo thin ang u.